Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Lal Engmawi. Champhai District a Vanzau leh Leithum khuaah Viksit Bharat Sankalp Yatra neih a ni. Power and Electricity Minister Pu F Rodingliana nimin khan Keifanga 132 kv Saitual Substation a tlawh. India ramah darkar 24 kal ta chhungin Covid 19 hri vei thar mi 602 hmuh chhuah a ni. Champhai District-a Vanzau leh Leithum khuaah sorkar laipuiin mipui tana hamthatna a duan inhrilhhriatna Viksit Bharat Sankalp Yatra nimin khan neih a ni. Champhaia Akashvani correspondent sawi danin ram chhung hmun kilkhawr zawka chengten sorkar laipui scheme hrang hrangte an hriat chiana an chhawr theihna tura beihpui thlakna atan he hun hi buatsaih a ni a. VBSY chungchang inzirtirna hunah hian Mizoram State Rural Livelihood Mission hnuaia VO ten an hmalakna hrang hrang an sawi fiah a, Khawbung ICDS project hnuaia sorkar laipui ruahmanna hrang hrang te niza inhlawhna tia tam zawkina kan hriat Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act hnuaia hmalakna te inhrilhfiahna hun an nei a. Vanzau leh lei thum khua a cheng Golden Card la nei lo leh fel lo engemaw zat chu nimin VBSY chungchanga inzirtirna hunah hian tihfel sak an ni a, Aadhaar Card tih thar ngai mi engemaw zat pawh tihfel sak an ni bawk. Champhai District chhunga Gas Agency, Vanzau leh lei thum bialtupuia Gas Agency a hnathawktute pawhin gas lakna subsidy bank account a lut leh lut lo te an an enfiah sak a, a thlawhna connection nei theite hnenah connection form an dah khah tir bawk a ni. Union Minister Health and Family Welfare leh Chemicals and Fertilizer changtu Doctor Mansukh Mandaviya chuan thawhlehni khan Aizawl Ripansa National Centre for Disease Control, NCDC, branch sakna tur lungphum chu internet kaltlangin a phum. Union Minister hian Delhi-a NCDC tih changtlun a hawn rualin Mizoram, Assam, Haryana, Himachal Pradesh, Jharkhand, Karnataka, Madhya Pradesh, Odisha, Tamil Nadu leh West Bengal-a NCDC Regional Branch leh State Branch te sakna tur lungphum a phum a. Union Minister hi sorkar laipuia Minister of State for Health and Family Welfare Professor SP Singh Baghel leh Minister of State for Health and Family Welfare and Tribal Affairs Doctor Bharati Pravin Pawar ten an chawi awm a ni. NCDC hi tunlai thiamna changtlung ber ber hmanga thuam a ni ang a, doctor, nurse leh allied health professional te tana training tur course chi hrang hrang a awm dawn niin Ripans Aizawl hotute chuan an sawi. Power and Electricity Minister Pu F Rodingliana, Lengteng bialtu mla ni bawk chuan 132 kv Saitual Substation, Keifang Mel veng chu nimin khan a tlawh a. Minister chuan department ram hmun awl la awm dan te enin retaining wall siam a, hmun awih deuh lai te retaining wall a dawl zawl te, A bul hnai ram te pawh neih theih dan ngaihtuah tura hmalak tha a a hriat thu a sawi a. Megawatt nga atanga sawm pe chhuak thei solar plant dahna tur hmun hma lo zir chian ni se, department thil hlui hman tangkai tawh loh te chu revenue generate nan tih ral tha a a hriat thu a sawi bawk. 132 kv Saitual Substation ah hian Zuangtui Saitual bakah Zuangtui Bukpui East Lungdar Khawzawl atangin power hi lak a ni bawk. Minister hi Pu Duhsanga ACPNE, Pu PC Lalvuana, Joint Director HTH, SDO, PNE leh staff te, khawtlang hruaitute leh Mel Veng Welfare ten an chawiawm a ni. Agriculture Minister Pu PC Vanlalruata hovin Agriculture Department hotute chuan kum 2023, 24 chhunga scheme hrang hrang hmanga hmasawnna hnathawh an kalpui dan tur sawi hoin nimin khan an thukhawm a. Meeting hi Agriculture Secretary Pu H Lianzela chuan kai hruaiin Pu Vanlelthlamuana Director, Agriculture Department in Agriculture Department dinhmun tlangpui leh hmalakna hrang hrang te a sawi fiah a ni. He hunah hian kut hnathawktute tana hamthatna Central Scheme chi hrang hrang Agriculture Department in a kalpui mek te leh a hmachhawp mek te sawi ho a ni a. Kum thar 2024 25 a hmalak dan tur te pawh sawi ho a ni bawk. Meeting ah hian kut hnathawktute hamthatna tur Ministry of Agriculture and Farmers Welfare hnuaia scheme hrang hrang Krishanati Yojna KY leh Rashtriya Krishi Vikas Yojna RKVY Agriculture Department in a kalpui mek te bakah Externally Aided Project EAP hnuaia focus leh. Green AG hmalakna te leh District hrang hrang KVK hmalakna te thlir ho na neih a ni bawk. Agriculture Minister chuan Agriculture Department a thawktu zawng zawng te kum thar sanghnih 24 chibai bukin kut hnathawktute hmakhua ngaia theihtawp chhuah turin a sawm a ni. Minister hian Agriculture Marketing lamah nasa taka hmalak a ngaih thu a sawi a, hemi tihlawhtling tur hian a tul anga hmalak a nih tur thu a sawi bawk. Thingtlang kut hnathawk ten an thlai thar awlsam zawka an hralhna turin Aizawl kawtchhuahah wholesale market pali din a nih tur thu a sawi bawk a ni. Department in kut hnathawktute hamthatna tur scheme hrang hrang a kalpui mek tih awmze nei leh zuala kalpui a nih theih nan theihtawp chhuah turin officer kalkhawmte chu a chah bawk a ni. Arunachal Pradesh khawpui Itanagar-a National Youth Weightlifting Championship neih mekah Lalruatfela chu pahnihna a ni a. Indian Weightlifting Federation huaihawtin Itanagar-ah hian National Senior, Junior leh Youth Weightlifting Championship December ni 28 atang khan neih a ni a, tun thla ni riat thleng awh tur a ni. Hetah hian Bungzung khua rit chawi chak Lalruatfela chu thawh leh ni khan Youth Championship-ah a inlan a, a pumpuiah kg 280 a rit a chawi a pahnihna a ni. Ruatfela hian snatch-ah kg 125 leh clean and jerk-ah kg 155 a chawi a, a vaiin kg 280 a chawi a ni. Rit chawi lama Mizo thalaite zinga hmabak eng ber pawl Ruatfela hian nikum lama Noida, Uttar Pradesh-a Commonwealth Youth Games-ah kg 81 huangah gold medal a lo la tawh a. Hemi hma lawka neih Asian Youth Weightlifting Championship-ah palina dinhmun a hauh tawh bawk. Kum 2023 February thla a Fifth Khelo Youth Games Madhya Pradesh-a neiah pawh kg 21 Youth-ah silver medal a lo la tawh a. North East Games 2022-ah leh Sub-Junior National 2023-ah te gold medal a la tawh bawk. Ruatfela hian kum 2019 khan Mizoram Weightlifting Academy a zawm a, nikum April thla khan National Centre of Excellence Patiala, Punjab-a training tura thlan mi tlemte zingah a tel phah a ni. Chanchin thar hi Akash Vani Aizawl atanga puan a ni. India-ah darkar 24 kal ta chhungin Covid-19 hri vei thar mi 602 hmuh chhuah a ni. Union Ministry of Health and Family Welfare in a tarlan danin India-ah Covid-19 hri vei mek mi 4,440 an awm thu leh darkar 24 liam ta khan Covid hri kaihhnawih a thi panga awmin hri kai enkawl dam zat hi mi 722 an ni. India Meteorological Department, IMD, na tarlan dan chuan India hmar lamah ni engemaw zat chhung khua a vawh lehzual theih thu leh mipuite pawh inring lawk turin a chah nghal bawk. India hmar lam state thenkhat te chu a vawh zual avangin nunphung pangngai nasa takin a nghawng mek a, chhum chhah takin kalkawng leh rel kawng te tuamin thlai tam tak a tichhe nasa hle a. IMD chuan ni engemaw zat chhung chu India hmar lamah khua a vawh zual theih thu tarlangin a vawh zualna tur hmun te pawh hriattirna an pe chhuak nghal bawk a ni. Chanchin thar chhiar tih tawp hmain a tlangpui. Champhai District-a Vanzau leh Leithum khuaah Viksit Bharat Sankalp Yatra neih a ni. Power and Electricity Minister Pu F. Rodingliana'n nimin khan Keihfanga 132 kv Saitual Substation a tlawh. India ramah darkar 24 kal ta chhungin Covid 19 hri vei thar mi 602 hmuh chhuah a ni. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.